mumang mai ani lo zing lamdar ko ani in ka thian pa mona chu sitting room a chuan thuin man moro akha to khina ti sek thina I hel holani kha kan kalmanga tuma ana thleng teulo tin karum lama chuan kalusana mona chuan kan thiante a bekwal ni turani a in muang hlome atile bulbul thina keipo man molo taka in thlakin minute nga hnu vela chuan kanin peidiam towa ruma tang chuan chuakin tiffin te kasiam le te a dar ko le minute somhnia chuan muana nen chuan thian hawa picnic tur kan ti lam chu kan pan ta ni midang hawan kal toem tia ka zo chuan ka hrelo atiliam maya kan kalna tur picnic spot hi khochunga tanga hlavak lo nin anuamang reng hle maya mona chuan astar nu ma biaki akal ve dona wanga a phur zia chu min hril siam siamin zahni vel choya ma biaki bikini nena aum lai mu chu na ka tilo khop mai tin anui le huk thina ni ilom na te ni chuan picnic hi kan rot pho dona nia ilom na hi lom kan du ber tia changin kan ti zui luama minute somhni vel kan tlan hnuwa chuan picnic spot chu kan thlenga karinang rengin tuma chu an la thleng lowa muana chuan a phone phorin man moro hei kan ngak rei to lutuk cheu tin kan thian te ho chu a bekwal ngal zung ani a hel hol lutuk chuan kanui lam chu atiza mona chu kalo en deuh top mai nakin dewa chuan thute tin mona chu ka pot thua minute som don kan thut nuwa chuan ka phone chu ron riral ralin fela haloni o puya hei lowatangula lowala mai teu khuwa eng ma om reng hlei nem aron ti ngal zunga aba han boi thla kom ve muana hi kan zo chinange tin kanin biang na chu kan ti top wata enge mona chu na lo ti muka thenoma botlang luk mayang thilla ka ngai ka ti chuan phur lo mel taka tho chuin kanin phur chuak le ta ngalani kan tlan chak boka kan thang rei lutuk lo na chu spot kan thlen le meu chuan dar som pahni alo ri thuak to mai spot kan thlen le hnu a chuan a thenin tui chengin a thenin rong an lo bola nuam chu an lo ti hlom kher mai kan thlen hnu a chuan kan thil lak chu in ngal zatin mona chuan ano chutlak popin ka be seyang ani don haulo ati supa in heremin ma bia ki tui cheng mek chu ka baina kanui suk mai bikini nena a chen du iring reng amani le tin kanui zui vor maya kan thelin chuan na lo thok tanin nuam chu kan titlang to hlom khop maya tuite chengin kanin fiam renga arem chandana piangin mona le ma bia ki chu kan han me bel vela mona chu lai deuh thin ma se nuama ti chu kan haimul lowani khuwa chu lo tlai zelin kan thilin chu kan chas le zeu thina mona phei chu arui to tak zeta tlailam dali vela choein mona phei chu ei tur po om to lowani cho kan nei khama thumuang le te in kanin kom khomwang le phota daruk vela midang ho chu an ho sanga keiro chu mona chu soi har the heklo le kala thungoi kar mai ni khuwa thima mona chu ka han soi le thina arum tri aringot mai zial zu pain swimming pool bulvela chuan ka tei kol mai maya nakin dewa chuan gate chu ron rak rakin mi pa pakhat hi aron dak heu mai le gate a laitina achun pha ka wangna mel chu ka mu chiang hle maya chu pa chu hoi kol zakin miron mo chuan min en wanga ron lut lovin gate chu akhar le ta ni akal dona niang chu thomeng ma anei zui lo dana chu min nu re lo te a chuan mona poron harin khonge midang hi an watlai hlom ve atinwa nu maya an ho to thu hrilin a in dap kuala a helmet chu lain kalampan chuan aron eu phei khut mai min kalpel huain ho ang atinwa nuwa tala chula zatin keipo chuan ka sui chuak ve mai ni picnic spot chu kal thain mona lam ka ba hoi chuan alo in dom kun ngoi maya khoi kalo khalmayang tin chabi chu kalak saka
ani po chuan alo hnial lem lovani har sanna em om lovin kanin phur ho thei ta ram maya muana chu an kota kalsanin ke in kanin lampan chuan ka ho san ta na ani spot chabi chu pamoi te pek ngal ka duwa wangin anin lama ka koile te a pamoi te na tang chuan ka ho le ngal wata step relai tak ka cholai chuan papakhat hi minhnung chanzong na ding ti ka han mu theya azon ka thleng don tia chuan step chu rap sualin tumlo dewin ka han nem pala ahmalama chuan engemaw a thlauti ka hre thei ma se enge niero ka mu thei lova chupa chuan reilo te leilam chu melin aron le hoya athin chu arim mel kher mai amit te chu asendeu room hian ka hmuwa street light engin tlema a chhun thei awangin spot a local ngei kha ni ti ka hriani thum le thinrim ti hria tak hian I kalna turen ta che I thil ti poizia hi I hria em a ti ngal khur khura ka ti palutuk thian pa karap suala lo mole tin thupa chu ka choi luama ma se alung chu awoi thei tlat lo mai a por zong le buaina ti pun lun zong chu na tong tlat maya thupa ka choi molmol nu po chu ti taka mi chou zong a tong tlat awang chuan ka ngai dan chu ani tawak bik lawani ka ti pal ka ti molmol chu le enge moi hriata buai chu I chak zek zo ka mi le tin nai set sota ka tin chil ran maya chet lak thut ngai po ni se kain ring ran to ani ma se ka thlang lama tang chuan tui moni hi lo chawin aron khu khera chu vele chu pa chuan ila hre do na lom I thil ti sualman chu I hmunge yang ti bulbulin a in hera step lama chuan chakfe hian a chhota ni chu tianga akal liam ta ka chuan keipo in thladulin muang chang chuan ka chho ve ta ngalani boina dangem em tok lovin in ka thleng maya ma se ka boina in tanna chawalo ni in ka thlen hnuah chuan intifai thuakin kamuzui ngal maya dar somvel chi alania phone ka khoilai chuan na main lovin ka mutaron chuak ngoi maya kameng hlei thei der lo mai ka chaw dewani ring ka phone chu da in rei lowa kamu hil zui ngal maya kamanga chuan ka in ti thiam lo pui pa kha muin mel tri bayom takhi lo puwa athi sen hlan tur ka ti buak ti rawanga hrem ka ni tur thu te min ril luamin rapom takhian minin siam chiat khum chiam maya nakina chuan ka ke a chuan man lokin min hnuk ta chiam mai nei chu mun thim taka min hnuk zelin engma reng chu ka mu thei lowa wa nei thlak taka thang har lolin ka har chuan ka lo thlan duk mai nei chu thok chu la deu ko kin ka tho chu aha ti tamaya sana kaina khowar chu nai veu to ma se muthil chu ka du zo ka wangin muttumin kamu thale ani kamu hil thei ta der lo maya ka tuk ber tang chuan in chhir khopang ron ti tu hi anom ni hian ka hrele thina kanen thina engma chu ka hmungai lowa ka beng cheri ni karinga ma se achang chuan a chiang thei em loi sia chu tiang reng chuan khuwa chu ka ngak war thakani khowar hnuah chuan ka lo mu hil le sekani ang chu ka har chuan jingdar sari alo ni reng to mai tho chuak ngalin kain bual zui zata choi khama chunin khom turin kain siam zui ta ngalani kain khom lai te chuan ka bule lop thina ka meng hlei thei reng lo ka bulop chu har le zokin ka hoi chuaka man zana kain ti boi pui pa nge mai khan thinrim meng sen ruma milomel ni hian ka hre thina ma se ama nulian ve tak thu che chuan lia thinin a thut vel le hnuah chuan alo om le loi si lawa enge mo ka mu le tiril ru neu win ngai that lo nai ro kala nei chuang lawani in khom bana thian tenen kanin kom khom po chuan ka chaw ngoya ka mu chu a chuak em ringot mai nei tlai lo ni in cho kanei kham ve le a chuan khuma chuan kamu zala kamu ta tang rei lawa chuan mu hi le ngal chatin kamanga chuan mun thimem ema hian kalo oma ka chevel chu kan dap kol ruaya engma chu ka dap fulawa ka han aw vel thina ka o thang khok bak chu hriat tur dangam lawani
ka hmalama chuan zoi muanga pen chhap chhapin khoilam nge pan tur po hre chuang lo hian ka lo kal kuala engma om lo ni ngei tur ani engma ka pal hu lo dana nakin dewa chuan ka omna chu ngor dotin ka hnunga tang chuan phunri hi aron rimur mur maya thom chu ron hnai zelin a ring tual mai rewak lo hnuwa chuan thom chu re makin a re ta tlok maya makti taka thom lo chuna lam ka in vung lai chuan ka hnunga tang chuan trap ker thom chu aron chuak le ta phut mai le no pang stra chuak tak mai ma se trap ringam lawang hian thom chu aron rile hak thina thom lo chuna lam chu kanen wata no pang ni om tak ruangam hi ka wa mu theya tunge nei tin muang chang chuan ka pan hnai hre abul ka thlen chuan thu hniamin tingei tra tin ka zo thor mai ka tui hal ti nei hnit faya local ro tui kan zong don nia tia kai tho tuma ama amai hupna akut kan la son chi achule thimem mca khan amai chuarem te chu ka mu chiang hle maya mitmu po nei lovina mit chu akoronga chuta ron then sen nuangin a ha te chu azum melem emaya ka kuta chon na takaron mer thutin nangma wangani nangma wang vek ati cher treng roi maile min man na tang chuan tal chua ka han tuma min man nget ngei maile tal chua tuma ka tan vak lai chuan kan pia thim lai tang chuan mi te tak mel chem mai hi aron chuak zut hloma chung ho chuan min bor win min si ron sup mai le eng emo soin an phun bul hlom le ngala ka hlau le na ti chu ka awaka au chuak tangi nge in ka thang har ta hlol mai le ka than chuan min bol hu nu pin mak tak main ka taksa chu a thip chua vek mai ba ka karol deu thuma mak chu ka ti khop mai sana kanena jinglam dar thum chi alo ni kamang chu ngai tu le tin khang mi te hoin min si na kha ataka chuan ana chuak ni berin ka in hria kamu hil ngam ta reng lawa ka khuma chuan ka let seka ka phone chu lain youtube pa te thilen kualin khuwa chu ka ngak war ta thak mai ni khuwa van nuwa chuan ma taka tho chuakin ka in bol zui ngal zata dar tharanga ka taksa ka han en chu alo duk thle thlo maya amak chu ka ti kher mai mumang mai chu tianga taka aron lan chua chu karing lo topa thil dang wanga ni karing bera ma se enge ni theyang te ro ka hrebik lawani class te kalin chumini po chu kamuta chuak ngoi reng ti lawa chuan engma danglama om lawa tlai lo nia zana lo ni chuan kan zan ri ei kham chu kamut chuak lu tu ka wang chuan khuma kamuzal chu rei lo te a kalomu thlole ngal maya kamu thil rual chuan manglama chuan har le ngalin mun thim taka chumia chuan kalo om lea ama zana min siktu te chu kasira lo om khom thupin min mu rualin pakhat chuan akut seile mul thoramin kokin so alo thlenge tin ara pom tak hian alo nui vur maile chung ho chuan min pan phei chat hlomin keipo chu katlan chezui ngala katlan chhia chu ho durin ron ta luai maile ka hnung loka chon chak takaron tlanin anui thlerang duaya min man thel fuwa ma se ani na taka chuan min man lok du lo ni berin ka hrezo kani ka hlau pa ule nuaman ti zual ni mai hian ka hria ama zana lo trap kai tho ka tum khan tlan mala khoya mai tlan che chuang lawang I tharau hi kan ta ni to tin min deu so ti hria tak hian annui war loma tlan tareng chu ka tha lo zoin ka chau tran der maya ka tlan po chu among to kher maya anu reilo te a chuan ka hnunga min nam popin ka pai chon mai le pakhat chuan ka kere ka man chotin naim mai hianan mer zui wak maya chu pa chuan ka ke a chuan min pot zui wakin min nu kwal ta hrep mai le kan hnung le ka ke chu anaim maya kan sira ram huai te reu te hola chuan mol hian milo holve sek bok hloma ka hlawin kamang ang tak zet towa ka thang har thei der bok silo
ka ruai ruaya chungram hoi ho la chu an lom pha sot jok ni ngei turani nakina chuan chung ho chuan min bor le tuawin min vor ta vak maya sang tak taka min vor kang lop lopin nakin dewa chuan wa nei thak takin kanu hian boya harte ti min soi har hlau maya iwa tho theilo em ve I rum chua box si thoro choi angu ti zung ina chuak zui le tanghal mai ani kanui min kai tho chu kai tho kani chuma kalalom chum ber ani hial ome kanung jang chu athi pem ema tho tuma ka kea lei kan rap chi chu ka ke ding lam chu ka mang thangam ta reng lo eng tinga ka ti nat nge ka hre si lo wa kamu manga ram hoi pa min man na kha ka hre chuak thut mai kanung jang thi florte amania ka taksa dukhle thluate chu ngai tua chuak vekin kamu manga ka hliam ton na ve kan ni ti chu ka hre chuak war mai kamu manga ka hliam torte ataka aron na chuak mai chu makati tak zeta thil dang wanga ka ti na than ti donila pu tur chu ka hre der box si lo tho ta che ma tin kanu chun ran aw le a keipo bai phei chu in engtin nge ka ke chu ka ti na ti kanu chun min zo du wata ka shebik lo kamu manga ka ti na ataka te hian aron na ringot ka ti chuan kanu chuan awoi lo kher mai thil te hi hanzo chawila ka chang thadu love hi in ti thina tin aphun muar maya ka soizom vak pon oi don chuang lo ti ka hret hiama engma chu ka soizom du dalowa ngoi reng chuan cho chu kai ta ni class chu kalpe heklo le sitting room a twin tv chu kain mai maya kamut chu ran chhualem em to awangin muthil chu ka hlau hle thunga muthilo sham ka tum zo kani tv kain lai chuan mengpo kameng tha hlei theilowa kameng diar ani ber to mai bule lopin kain thing har le nok thina nakin dewa chuan in bol harin coffee te keina kamut chuak lutuk chuan min kian sanin tv box chu kain le ta ni mut chuak chuan min kian sanin ni leng chuan kamut chu a chuak ta lo hlau maya zan lamai ro chuan zan tira tanga chuak le ngoi toin muthil chu katum lo bur mai in bol har lein in ti har ral tumin games te ka khel kola tlem chuan kamut chuak lutuk po azia ta deu zana rei zela kamut chuak in sum chu kabule lop thina khuma ka thu teng lai chuan kamut thluk mai hlawin karuma chuan ka tei kwal seka ka kena le zok thin chuan min ti har thina ka kena chu ati zia veu zok mai hun ta chu muang chang liam zelin khua po chu aron eng tan ve ta re mai khowar fel rual chuan in phi fain thingpui lumin ka in ngala kanu po relo te alo harin rong chu a bol zui ngal mola iwa tho ma ve nang lo anga kanui na ti chuan nia ka har lak lo lutuka ka tho tlang mai nei hi tin ka chang ringota reivak lawa chote in keipo class kal tura in siamin muanan minon lama kan thut fel nu relo te a chuan zirtir tu polo lu zui zatin zirlai chu a explain ngal mol bok zirtir tu explanation chuan mut chu ati chuak du tak zeta minute nga nuwa chuan kameng chok hini to ber mai ka bolop chu har zokin ka thu fel sawa wa nei thak takin ka mut chuak chuan min kian san hlau mai kan lecturer ina thil a soimol lai chuan a mel chu rondang lam tial ni mai hian ka han muwa a mel chu ron chuar telin a biang te chu farmai tur niom tak hian ka han muani min ron en thutin anui then tho maya ra pom du takani ka classmate te ho chu kain kola an vai mai chuan minen thup hlomin an khap lawa tlar hnung bera tang chuan thum taka nui ri bulbul thom ron chuakin rang takin ka le hoyawata tlar hnung bera chuan mi pakhat lian tak le mul thor mai chu lo thudum khupin abula chuan kan thian ho kan picnic zana kanek palpa kha lo thuzum zutin a khabe inzom na chupal ni om tak hian ang ho mai le thinrim melem ema min mel kalin
miron ko bo mai kaminga thian pamuana min ko thom chu ka hrezoka ma se min ko na thom po chu hlatial tialin are fel nuwa chuan keima chau hian mun thim taka hian kalo thu reng maya natuar thom ni om tak chiao vong thom ka hrezui nga la chu thom chu ring tel telin ngai thak chu anwam lo kher mai le nakin dewa chuan ka thutna borvel chu nging deuh dot in ka ma tang chuan tuemo lian tak lo pen phei hi ka mu thuaya tlan chiat mai ka tuma ka che thei der silo chupa kabula aron thlen chuan ka ma chuan thu sopin alian ema ari manai na mul thur maya sangal ngawang deuh nei na nar chu zong narang hian a awm boka kabula chuan ron thuina rimla chu ana kher mai le ka hnunga chuan ramhuai te reute te ho chu lo bor khom tupin an phun rimur maya nakina chuan chupa chu kalsonin a kalsan rol chuan chung mi te ho chuan ron bor tuawin min tron beta chupa chui chuan min hnuk phaya puk pakhata hian min am lut rokrok mai le ramhuai dang tam tak omin chung ho pia akil bera chuan min da ranga anzinga chuan nula pakhat mel thaim mai hi om veya chunu chuan ram bi dek thina min lainat mel taka min enin chung ramhuai zinga chu tianga om ve mai chu makati ang reng hle mai ani ramhuai hola chuan eng tianga ti tumpon an lang lova naki na chuan chunu chuan kalam ron pan chatin tui him ron pe a tui chu in ngal kholin lom thu ka hrila eng tianga chu tianga ani ang nula chu tianga he tianga om ve mai nge kan zo chuan ani ho nen hian inzomna thuk takan neya an rong ka bola an nin kamamo tin reng min phusuk sak thunga nangpo he ta tanga chua I du chuan an rong bol sakla ti chuan an ni du tin reng an pe ang che ati char mai a o chu adam thlap maya kamita chuan chiang takamin enin an rong chu bol sak mai ta che tin ngen ngol tak hi min zot lea ma se ram huai ta na tho chu ka du teuh lo mai heta hian an reng kum khuang che ti hlau lo mi ti min zot lea ka chang ho lova a be dong dewa niang chu zoi muanga tho trai min kalsan ta ni kan pia chuan ram huai pakhat nen chuan in biain chu ram huai pa chuan ran mela arum ngut mai chunu chuan puk chu chua sanin chu ram huai pa chuan ran pan ve thunga eng soi set lovin min soi sangal chiam maya ram huai te ho la chu an lo phurin an lo au dur mai le adu to ka nga hnuwa chuan min kalsana ka taksa chu na lo lai reng om lova thut po thu thapei lovin min hnu chi angang chuan ka bok tok maya annuwa chuan ka lo mu hil ni ngei turani ka harle chuan ram huai tu ma chu an lo om to lova tlan chua ka tuma ma se ka che thei reng lo eng tiang rei nge chu hmuna chuan ka om ti hriat ngaina om lova ka be dongin kamang ang tak zet towa be dong taka ka mu zoi reng lai chuan tuemani hian ron tung thua tunge ti kanen chuan khanula mel thataki kha alo nia eitur kalo ken che sin tin nunglam hoin engemoni hi bana ama ka mule wang hrim chuan kalom ema ma se asom nei ro pom ka tum chuang lova aron hoilet le chi chule pitar mel chem mai mel puin amit mu te chu apong chuak lo chau maya alua chuan samtlem te chu ato ve pheuwa kha ero ti charin changpa thi aron tham chu maya arab om taka nui warin anunga tanga ram huai dangte po chu alo nui dur hlomani ka chip sama min ke ka chiang le nai ke ko ka min mel kurin min han chiat khum ta tak takani kha ni khoselawa tlu de mo thi lo kha ka chak rum mai min kalsan chuan ram huai ho lam chu ka wa thlir le a nula khan milo en reng hi ka wa mowa ma se ram huai pa ka ni karing to lova kalu chu kun lapina ru kin ka tong trai mol mai ram huai ho chuan an do huna min ngai sa ana them emaya thi mai chu ka du zo kani ka thi thei der si lova chawle zoi taka ka thut lai chuan ram huai ho chu an mu hil thiap maya
ka be dong lu tuk chu tong trai po ka tong trai du to lo wa chan ka ni ka in ring thot lo ni bere kanu chu karil ruwa lo langin ka ngai zual ema ka chung te ho chu ngai tu kai zelin in mu to lo turanga ka in chan chuan ka lung chu a chetran tamaya ka mi tuitling chu kha fekin be sei ka nei to lo ni ka ma thil lo thleng tur chu ka pom vek to maya ram hoi ho chuan chu an hria ni nge yang chu nula bok kha local lein duat mel tak hian ka chalvela chun han chu hliau thina ma se ram hoi thawani karina wang chuan ka lom pha wak chung lawa inga yang kha ni lo ram hoi ka ni lo nangma ang tho mihring an rong bol tu mai ka ni tin in ngai sakti rengai lo hian an somna chu pomla chuan e hole the ni mai ti lein ka biang vela chuna chu hliau mai kamit chu ching wangin ka ngai tu na samaya ram hoi ho ta in pek lo chu ka du che lo na in voi tam ka tong trai nu po chan ka ni lo wang chuan en san ka ni ange ka ti lo thei lo wani be sei bo tak ngari ngai chuan ka chung te ka mole theina turani phot chuan ram hoi ho som na chu pom mai ka du ta zo ka chan tuma ka andon lai tak chuan ka tong chuak thei ta reng lo wa no tu omang mai hian ko ma chuna tang tlat mai ka taksa chu ron mur chumin chung ram hoi howin ni local su thinrim mel taka an ti tele an rum rok te chu ka shelha tula naki na chunan reta diak hloma engkim chu athim veka kanu oin engemo asoya aphun sep chu ka ruaya ka chevel chu lo eng tialin kameng chuak diara kanu lo tong trai mol chu pherwai hian kan muwa ka khomo chu lo fia telin nu ka ti sepa kanu chu lo mengin ka harti mu chuan alom tak zeta min ku ngal watin mitui parol chung hian boya ka ban lom takem ka lome tin lom thu chu asoi ngal mol mai kabula lom ve te po chu min lom puin kanu chu an lom pui thule atong trai taimak wang liao nui thu te an hril liam hloma min zim lai tu an rem nuwa chuan kanu chuan kom dan chu hetiang hian min hril ta ni klasa imutlu kha an kai tho zo reng lo chea mona kha miron hril watin in college cha karon kala kai tho kan tum ngial chea kan kai tho zo lo chea ti chuan dam doin kan pan pui ringot chea kamang an man zia kha doctor te khan an han envel thin chea ma se natna inei om reng an hre silawa ngai chang ri tura min hrilin I har thei tak reng silawa chuan ipa nen beronin in lampan ngot ai chuan doctor te bula engpo lo thleng se a thlamuan thlak jok tin admit kan til taroi maya zan ne zot chu ni khoshelo omin achang chuan iran tong vai noka achang le ron rum le chu thina ikhua ron sigbur chang po tam mai doctor te la chuan angai nan hreder box silo kan mang ang man tak ani ti min hrila ka har chuale chan chu kanu tong trai wanga ka ngai lo thei lowa kanu chu om lo se ka har chuak to kherin ka ring lo wani